sermon ziak tu thianga mamatea Exodus bung som bakwa chang som pani phim khurula tlanga khian hanlon ho su tlang mor po han deklek suang cheu hele hringnun kan zin konga hian sualin min beya kan chaw le thin ring tu te hi chaklo na in a phur vel tluk le din foma kal hram thin kan sia chu vain kan omna munin azir angai fo thin nula kan rima azuna kan han uai chena chuan chhole a har to thin ang hian sualpo kan rim chuan azuna kan uai nge a chhole du maila a har sa to thin ani chu sual zun chuan min phuara ta chhole mai a har sa to thin ani chu wangin sual hi chu nei lo thei pera omin rim lo la kan ta na lo him ber thin voi kat ti chin phei chu poi takani engma takani chuang lawang kan ti rolin chu sual chun min lo zam nget man hle to thin voi kat ti chin awangin angol kan vei fo thin chu tiang zelin sual chuan no paya alo puitlinin thina a hring thin samsona po kha Nazareth mi ania Nazareth mi chu thil ruang bura reng an om thiang lo ma se omlon tur mun sakai bak nei atha thil ruang bula akala chuda chon khuain bu alo chepsia khuai zu an ei chu alo thlum tuyem me sia anu le pa po apeve ta hiala chu mai ni lo chu asa thil ruang atanga zo na lo chuak awang chuan mitam tak atha pa ta hiala ni kha chutiang deuh chuan sual kan nei chuan alo thlum tui sia kan ei nge me thin chu sual kan nei china chuan kan chung ten an tuara midang tam takin an tor pha thina atopa phei chuan keini le kan bul nai omte lungai na min thlen tu ani thin zongte kan khoi thina school na pang hian an chei thina an cheia abul naya an kal nak chuan alo se le nge thin chutiang deuh chuan sual hi i cheia inai chuan se hun ani nge ang che samsona po namdang rupuya nei thiang lo chuan namdang mi dalili chu arima amal chunga mutchu alo nuam sia anei lo tur anaya arim lo tur arima atopa phei chuan khovel eng a hmu na mit nge me chu khir chuina om pha ta ni chutiang chia chuan sual hi kan nei chuan azuna kan mutlu khun lo omanga chuti huna chuan kan tharau mit hi khir chho sakin kan lo omang sual hi chu nuam viewin langma se atop chuthi na ni sia chu vain ring tu te hi kan omna tur muna omila a himber ti hriangu lal davida po omna tur aral beina muna om lawa pathian poina sa takasoin urian pui hawi re ta ni kha omna tur muna omse khatiang kha thleng lo tur keini po kan thluk le thin tam ber chu kan omna tur mun a kan om lo wang le sual kan cheia rim lo tur kan rim thin wang hi ani fo ring tu te hi kan omna tur dik taka omin arim tur dik tak la li suwa hi rimila chu kan tan kan chung ko ta na him berle a thaber ni ti hriangu samsona lukham chu dalili mal chung ania nuam viama se atop nei ro chu kho e mona mit kher chuana le thina ani sia jakob lukham ve thung chu lung ania ma se van kong in honna ani si jakob pabung khat chang som panga tin chana chuan no paya suala hring thin tin sual chuan alo puitlin hnuin thina a hring thin Quazin kong ka vai na kapalal ramani silo ama nge va vai na ani va
was kong ka zo sila